Vawiinah hian Primary Department ten zirlai sawmpakuana Biak In siam that thu tih kan zir dawn a ni. Biak Inah kan inkhawm thin a, tiru, a nih leh Biak Ina kan inkhawm hian tunge kan biak thin in hria em? Ni e, Pathian kan bia a, amah fak nan hla te kan sa a, Bible te kan chhiar a, Pathian thusawi te kan ngaithla thin a ni tiru. Biak In hi lei leh van lal ber Pathian kan biakna hmun a nih avangin a hlu a, chuvangin a chhiat hunah pawh kan siam tha zel tur a ni a, a chhung leh a kawt lai te hi tih balh loh tur a ni a, a lo balh pawhin fai deuha phiah zel thin tur a ni a, zahawm takin kan enkawl tur a ni. Vawiinah pawh hian hmanlaia biak in chhe tawh an siam that leh thu kan zir dawn a, tuten nge siam tha tih te, engtin nge an siam that tih te ngun deuhin in lo ngaithla leh dawn nia. Kan zirlai hmasa ah khan Solomona hova biak in ropui tak an sak thu kha kan zir tawh a, biak in hming kan sawi kha in la hria em? Temple a nih kha tiru. Kha biak in kha kum za zet a nih hnu chuan a lo hlui chhe ta ve hle mai a, a hun lai Lalte chu Pathian zah lo mite an nih avangin biak in chhia chu siam that an tum lo a ni. Hnam dang miten biak in chu an rawn suam a, a chhunga bungrua te an la a, chuti chung pawh chuan Israel Lalte chuan siam that kha an la tum chuang lo va, biak in chu a hlui rup mai a, a bang te a chhia a, a chhunga puan zar te a thler a. Pathian biak in ni si, heti taka a chhia pawi an ti lo hi a mak hle ni tiru. Tuten nge siam tha ta ang le? Chutih lai chuan Israel ramah lal tha deuh mai Joasa a lo lal ta a, Joasa hming awmzia chu Pathianin a pe tihna a ni a, Pathian ṭih mi a ni. A naupan lai aṭangin Pathian biakina inkhawm a ngaina em em a, biakin chhia chu siam ṭhat a duh ta a. Kum 23 a tlin chuan biakin chhe tawh siam ṭhatna thupek a chhuah ta a, a lawmawm hle mai ti ru. Joasa chuan biakin siam ṭhatna tura thupek a chhuah chu mipuiten an lo hria a, an phur hle mai a. Biakinah pawisa an rawn thawhkhawm a, chu chu biakin sak ṭhatna atan an dah khawl ta zel a ni. Chutih hun laia puithiam pakhat Jehoiada chu a zin chhuak a, a kalna apiangah biakin siam that a tul thu a sawi zel a. Mipui chuan phal takin pawisa te an lo thawhkhawm ruih ruih a, biakin siam thatna tur chu an ngah ta hle mai a ni. Joasa chuan biakin siam tha turin lungchher mite, rangkachak chher mite, Dar leh thir chher mite eng emaw zat a ruai a, mipuite pawhin an thiam zawng theuh an thawk bawk a ni. Biakin bang chim chhe tawh te chu an chei thar leh a, a chhunga bungraw pawimawh an hmelma ten an lo lak bo sak te pawh an lei thar leh vek bawk a. That takin biakin chu an chei mawi a, sum tam tak an sen hnuah pawh an sum chu an la hmang bang teuh mai a ni. Kum tam tak chhung biakinn chhe tawh an siam that leh thei avangin hlim takin an inkhawm a, Pathian hnenah lawmthu an sawi ta a ni. Keini pawh naupang te kan nih lai atang hian kan biakinn te hi kan zah tur a ni a, a chhungah te bengchhen miah loh tur a ni a, thil pawh ei loh tur a ni. A kawt lai te pawh kan ti hnawk tur a ni lova, kan puitlin hunah phei chuan biakinn siam thatu leh cheimawitu nih vek kan tum dawn nia aw. Thuvawn, Psalm 84 chang khat, Aw, sipai hote Lalpa, i awmna te chu a va duhawm em?